Ka pan nupui rawn hawn, kan nufa ho min hnawt chhuak. Tunah chuan pasal neiin fate pawh nei tawh mai la, ka thinlung hliam hi ser lian em em a, rehni nei thei tawh lo. Kan naupang lai thil thleng avang hian thil tam takah midang kan phak loh pha. Ka nau ka chhang chiah, ngawlvena khura tluk luh chhan pawh ka pa ka ti lo thei lo. A chhan chu inchhunga enkawltu kan nei lo va, ka nu ei zawnga chhuh ngai a, kan unau khan kan lo awm tawp thin. Mipa naupang thian kawm nuam ti khawlai ngaina tan khan thil sual tihna chance a sang tlat a ni. Kum 12 ka ni ve tawh a, kan unau chu pathum niin upa ber ka ni a, ka chhang chiah kan milai chu kan mipa neih chhun a ni. Ka pa kha zuin mi niin ka nu sawi dan chuan a tlangval lai chuan zuk leh hmuam pawh ti lo. Ruihtheih thil phei chu khawih ngai miah lo a ni a, ka chhanga pian hnu tang zu leh sa leh hmeichhe lamah tlan tan ta a ni. Ka pa chu kan hriat awlsam dan turin officer te nau a ni ve a, hausak thur thurna tham hlawh lo mah se a nupui fanaute chawmna khawpna nana chu a hlawh ve chiang khawp mai. A ngaihzawng nei vang hian kan naupan lai chuan kan buai nasa em em a, ka nu kha nasa takin kut a thlak thin. Chhuak tur te khan a ti thin a, ka nu kha van chhel thin tak em? Ka fate an la puitling anga, heti reng kan ni bik lovang a ti ve tlat thin a. Ka pa ka thin a tum lo hrim hrim, a nawr a nawr chhuah pawhin thenawm vel a awm a, zanlaiah te a lo phei leh mai thin. A chang chuan ka pa zu rui kan hlo vangin thenawm te inah ka nu hova kan riah chang pawh a tam. Thenawm khawveng te pawn ka pa chu a harh fim laiin an zilh ve thin a, nupui fanau te tithla bar zawng ringawt in awm suh, inchhungkua chauh i ti buai lo, keini pawh kan muhil thei lo an ti thin a. Vawikhat phei chu kan riah thinna an pa ber Pamawi khan ka nu mai ni lo keini unau kha kan te ber tih loh chu tuikawhnain ka pa chuan min hlap a, ka ban ruh auh nghe nghe a. Pamawi thinrim lutuk insum zo lovin a va luh chilh a, a sawi hrep. Ka pa pawh vung duk cher chur mai a, a hmai te pawh a thler a, damdawiin a kalpui ngai khawpin a sawi sa alawm. Mahse ka pa chhungte an lo kal a, Pamawi chu rawn luh chilh ven tum a, uaime inrawlh ngai hial khawpin kan buai luai luai phah. Pamawi chhungte an rawn thleng khawm ve leh a, an intual vuak lo chauh a ni. Pamawi chuan an in a ri a phal tawh lo va, a awm ve lutuk kan ti buai zing bawk si, zanlaiah kan kai tho ngun bawk si, chaw kan ei fo va, min lainat thei lutuk. Kan unau naupang chhia ve mai. Khatih lai khan kum sarih vel chauh ka la ni ang. Ka pan tui kawhna min vua kha a thinrim em a ni. Ka pa hnenah pawh zanlaia i nupui fanaute thla bar zawng a i awm a, thenawm khawveng tan i bengchhen leh chuan i ringruh ka thuai hliak tawng a ti a. Pamawi kha chu mipa dik tak, nupui fanaute hmangaih em em min khawngaihtu a ni a. Ka pa unaute ho mawl luatah min khawngaih em em mah se an ina ka la phal ta lo a ni. Pamawiin a sawp hrep hnuah chuan kut min thlak reng rengin ṭah phal tawh lo va, kawngka chhung lama kal a, ka nu kut a thlak te hian ka nu chuan a ṭeh chhuah loh nan rizai a seh tawp ṭhin. Chaw kan lo eisan chuan a thinrim a, chaw leh chawhmeh zawng zawng a paih a, ka nu vuah a. A hnek bawk a, chawiin lo nghak ila, tun thleng thleng a naupang chaw la eitir lo a tia, ka nu chu kut a thlak leh tho tho ṭhin. Keini naupang ho kan lo ei hmasak chuan a thawk chhuak tu ka nia, ka tel lova ei ngawt tur a ni hleinem a ti leh a, kan vaiin vuak kan tuar leh thin. Ka nu hian chhungte nei tho mah se a pun ngai lo va, vawikhat ka pu ka nu u rawn lenin zanah ka nun kut a lo tuar sia, a lo vung nasa bawk si, ka pu thin a rim khawp mai a. Ka pa office bang a lo nghak a, mahse ka nun i tih let ve chuan kan nufa ho lakah thuan leh dawn a, haw mai rawh tia thinrim deuhin a haw leh ringawt. Zantin a sual bik chuang lo va, thla khatah vui hnih khat tal chu a sual a chhuak ngei ngei tih thei ni. Chutiang inchhung hreawm tak atang chuan kan lo thang lian ve zel a, kum 12 na ka hmang mek a, pawl ruk ka kal lai hian zan khat chu Zan rei deuh tawh hian ka pa leh hmeichhe pakhat an lo hu a, kan lo muhil vek tawh. Kawngka hi pawn lam atang nam hawn mai turin kan kalh thin a. Ka pa thawmah kan harh vek, min au tuar tuar hlawm a, kan te ber tih loh chu kan va tho va, zu rui ve tho hmeichhe pakhat chu dawhkan pawh hian a lo thu a, ka pa chuan chhuak ru nupui ka rawn hawn in leng ve tawh lo, ka awmpui peih tawh lo cheu a ti a, ka nu chuan kan chhuak lovang ti mah se ka pa chuan kan vai chuan min nawr chhuak a, chhung lamah kawngka min kalh khum a, Ka nu chuan kan thawmhnaw tal kan lo lang a tih pawn a phal tawh si lo. Ka nu chhungte lam hi veng dang vek an ni sia, Pamawi te inah bawk chuan loh theih lovin kan tlu lut leh a. Ka nun ka pute phone in zan lai laiah min rawn hruai a, ka la hriat reng bawk chu kan thawmhnaw la turin kan va kal a. Ka naute chu an tel ve lo. Inrinni ni vangin ka pa pawh a hmeichhe hruai luh nen chuan an lo awm a, chhun pachangah chuan an lo rui phut a, puan vel lak tel kan tum khan ka pan a lo phal lo vel a, ka pu ka nu u khan an hnek thal tawp mai a, a hmeichhe hruai luh khan a thiante a be kual a, tap chungin kan pan sawi sa tia a au vak vak a. Kan inbawr vel ho an lo tlan khawm a, nu pakhat a hming chu sawi lo mai ang. A ni phei ka chu thinrim lutuk a, ka pa hmeichhe rawn hruai luh chu cake a chhuatah hnuk phar hrep. A thiante ho phone lah chu tumah rawn kal der bawk si lo. Ka pu chuan ka nau leh ka tute hi i kut hmuar pawi dik leh a nih chuan ka that khawp ang che a ti tawp. Ka pa khan a hlau bawk a ni ang, a ngawi reng a. A chhang lo hrim hrim. Text message velin a chhungte a lo va hrilh a ni ang, an lo kal a. Mahse ka pa awm dan chuan lawm bik lo vangin amah zawk chuan hau hrep a. A hmeichhe hruai luh pawh haw turin an ti a, keini kha kal lo turin min ti bawk a. Mahse an thu ni lova, ka pan min duh tawh lo miau a, ka pute in lamah kan haw leh ta tho a ni. Tichuan ka pate nen chuan inthlawh pawh lovin kan awm ta char char a. Ka ni te ho chuan min rawn ngaihven ve thin a, ka pa chanchin te an lungawi loh zia te an rawn sawi thin. Ziah kim vek a harsa a, ka rilru awm awm ka ziak mai dawn a nia. Kum a lo her liam ve zel a, Sanghnih 12 lo ni ta a, Pawl sawm ka kal kum chiah a ni. Ka pa nupui hruai luh kha zu vangin a thi a, ka sual vang nge ka hre lo, ka khawngaih lo reng reng. Ka sawi chhuak lo na chu chaw ka ti lutuk, tun thleng pawh hian chaw ka la ti. A thih hmain na tuar hrep bawk a, fa pahnih nei tawh a nia, fa nei thei tawh lo insiam tawh a ni nghe nghe a. Kan chhuahsan hlim khan ka nu rawn phone in a rawn ti hrep thin a, ka nu lah nu zawng a ze zawi ber mai, tumah khing let ngai lo chi ni si a. Ka pu te ina kan awm lai a nia, ka pu nupui thinrim lutuk khan Khawi rawn la teh a ti a, phone a chhuhsak a, kan inhmuh hunah khawlaiah ka hnuk dawn che a ti a, khata tang khan a reh ta chauh nghe nghe a. Ka pa lahin ka chhang chiah, kan unau mipa awm chhun hi rawn lak rawn tum ve ringawt a, ka pu in chempui nen tinin han ban leh teh i kut ka tan ang a ti a, banga a nawr bet a, khatiang khawp khan tantu nei lo ila chuan ka pa khan min ti buai reng tho vang. Ka pu te khan chhang chhe ve em em a, ei chawp dap an lo ni ve tho nen keinin kan bel leh bawk si a, ka nu inthlahrung lutukin midang tih buai reng ai chuan a ti a, min hnuai luahin min hmeithai pui ta a, ka nu chuan bazar ah chawhmeh laiin veng hrang hrangah phur kual a, chu chuan kan unau min chawm thin. A ema leng tawk a beng khah hnuah bedsheet hian a ema phurh ai tam a bawk leh a, a em chungah a chhuang a. Zingah mi eirawngbawl lai inzawrh hman a duh vangin khawvar hmain a chhuak a, a chang leh zan lamah a inla lawk a, a chawhmeh rawn lak chu inah kan tel tha leh vek a, a tawih leh mawi hnai lo te kan thian a, bawkbawn te pawh puan rovin kan hru fai vek a, tomato te pawh kan hru fai vek a. A mawi thei ang ber turin kan ti fai vek thin. Kan inren em em a, mahse ka pa bula kan awm lai aiin engkimah kan hniang hnar zawk. Tin, inthlahrung leh ṭi dek a awm a ngai tawh lo va, rilru zalen a, naupang pawhin kan ngei ni ang, kan ṭhang zawt zawt reng bawk a ni. Kan sawi chhunzawm leh daih ang a, ka pa nupui boral hnuah ka pa chu insiam ṭhat a, inhmuh chhuah zawk awm tak a nih laiin min rawn ti buai ṭhin a. Mahse kei ka lo intih nula chhoh ve tawh avangin ka hlau duh tawh bik lo va, ka nau pawh a lo inti pa ve ngar ngar thin. Rawn riah te a tum a, mipa puitling tha chu kan hneh meuh si lo va, kan inneitupa fapa palian deuh mai hian vawi li vel lai chu ka pa rawn pawt chhuak ang. Ka pa lah khan ka nupui fanau te an nia, ka thu thu lawm a lo ti ve khanglang zel a. I nupui fanau te pawh ni se kan inah buaina kan duh lo a tia a pawt chhuak tho thin. Inhranga kan awm hnuah pawh min la rawn ti buai reng kha. Ka nu unau te ho an lawm lo va, ka pa pawh inah va luh chilhin kut em chu thlak lo mah se an vo na ve deuh ni ang, a rawn kal ngam tawh lo. Phone in ka nu rawn la vo hram thin. Hun a lo kal zel a, ka nau chu mipa naupang tih takah thiante nen khawlai tal kha nuam a ti a. Keini hmeichhia ka chuan kan control zo tak tak si lo. Ka thu awih lo vangin ka nun han zilh ve thin mahse ka nu ber chu eizawnga nitin nileng a chhuah ngai si a. Meizial te a lo zu ru a, kan zazuk te a lo ching a, a rawn intih tlangval meuh kha chuan damdawi lo ti hman der tawh. A chang chuan ka pa bulah a vawm a, an pa fa in zun in a, an insual a, ka pan a lo hneh tawh bik si lo va. Ka nau lah in damdawi tih chhanah ka pa mawhpua. Chutiang reng reng chuan kan in leh ka pa in a kar tawn a, an awm dunin an inngeih si lo. Helma rawn awmin ka pan a ro neih ang ang hmangin a rawn thlem leh a. TNT ah te kan va dah thul. Ka nu rilru hah mang ang bawk si kha tlaivarin a tawngtai fo thin. Keini pawn kan tawngtai pui ve reng a, mahse sawt lem lo. Lehkha hi ka zir sang lo va, pawl 12 ka pass hnuah college kalna tur sum lamah kan harsat tak vangin ka chawl zui ta a ni. E, ka sawi hmaih tep chu ka pa hlawh hi kan then sak lo va, a chhan pawh hlawh lak tur a nei tlem thei lutuk a, ka nun then buai ting tak a ngai lo. A tel lo pawhin kan khawsa thei em em ang a tia, kan then duh ta lo law law mai. College ka kal tak loh ah chuan mi dawrah te ka thawk a, zanah computer class te ka kal ve a, kan veng ho in min lo khawngaih ve a ni ang, hna min lo buaipui sak ve nasa a, party thil ni mah se kan tan chuan malsawmna ka ti lo thei lo. Fourth grade an lak in unit president kan veng ami hian min lo khawngaih ve em em a, minister ka hmuhpui ang che a tia, dil ve turin min ti bawk a. A nghet te a ni bawk sia, Pathian remruat te pawh a ni ang kan ti a, ka dil ve ta a. A changtu Minister te chu min hmuhpui a, kan dinhmun te ka sawi a, Minister lah chuan min lo khawngaih ve em em bawk a, lak zingah ka tel ve ta hlo a ni. Chu mite party phei chu kan ni chhuang lo, eng party ah mah kan inziak lut lo hrim hrim. Hna mamawh lo chu kan awm lovang. Mahse kan mamawh dan kha nasa bik em a ni. Ka nu hrisel tawh si lo va, a hma angin a inphur chhuak thei tawh si lo. Kan te ber zirna a hau tak chho tawh bawk si. Kan mipa neih chhun kan innghahna lah pawl riat bak zir peih lovin suahsual rawng a bawl a, kan bungraw neih that ve piang a ru chhuak a. Ka nu khan ruh TB lo nei vangin enkawlna a hau tak em em bawk si. Mi dawra ka thawhhlawh ringawt kha chuan kan inchawm zo lo va, Kan chhungten min pui reng a, chuti chung pawh chuan kan nghei lo chauh va, ka nu enkawlna tur kan nei lo fo thin. Khang lai khan bialpa ka nei ngam lo hrim hrim, min hre chiang anga min hmu si tang tih hlau reng reng khan ka awm a, ka nu damdawi manah ka phone hman lai ka hralh hial kha a nia. Chutiang khawpa dinhmun khirah chuan kan awm a, keini tan chuan ka hna hi Pathian malsawmna ka ti lo thei lo a ni. Naupang tet atangin tapin hun kan hmang a, retheihna leh sualin a tihbuai char char kan ni a. Mahse Pathian hian a hun takah min lo khai chhuak thei reng a, a hun a la thlen loh vangin a rei kan lo ti mai mai thin hi lo ni. Sanghnih sawmpakua lo thlen chuan ka nau home atanga rawn chhuak chu ni danga rawn chhuak nen a inang ta hauh lo mai a. Rilru lo siam nasa a ni ang. Ama sawi dan chuan tihian ka inawm fit ang a, ka chhuah hunah a ai nasain ka ti leh tho vang ka ti a. Mahse zan khat chu ka mumangah ka nu lo thi a, ka tuarna lutuk chu awm ngaihna reng reng ka hre lo. Keimah vanga rilru hahna te, a mittui tla lai te, Ka tana tawngtai lai te chu ka hmaah big screen in a lo inchhuah a, ka en reng a, na ka ti lutuk leh ka inchhir lutuk chu ka harh chhuak a, ka bula mu te an lo harh vek tawh hi lo nia, light an lo on a, min lo en thap bawk a, ka tap chhuak nasa a ni ang, min lo sawi harh lek chu lo nia. Muhil zui tawh lovin ka awm dan dik lo, ka haider luih ṭal chu sim duhna rilru keimah a lo awm ṭan a. A tuk zanah mumang bawk ka nei leh a, ka mumang lah chu a tak ang chiah. Tun thlengin a kim changin ka la mit thla thei. Chutah chuan ka nauin pasal a lo nei a, a pasal chu ka pa a lo nia, nasa takin a lo sawi sa a. Thisen bu nuaih hian chhuatah lo hnuk kual a, puih ka tum a, ka che thei si lo. Au ka tum a, ka au thei bawk si lo. Awm hmunah mittui tla zawih zawih hian ka thlir a. Ka harh chhuah chuan thlasik lai mah ni se, ka kawr zawng zawng huh dup khawpin thlanin min lo bual a. A hma zana ka mumang zawng zawng nen ka belh khawmin Pathian min kohna, ka hma lam huna thil thleng thei min hmuh tirnaah ka ngai a. Drugs tih leh chakna hi keimah a awm tawh lo reng reng. Kan hotuten tawngtai tura an tih chauh a tawngtai thin kha. Zan laiah chuan kan security kai thovin biakinah tawngtai ka dil a. A tirah chuan min awih lo khawp mai a. Mahse kan inhmelhriat that avangin peih lo chung chung chuan min hruai a. Keimah thu ngeiin ka tawngtai ve ta a ni, a ti a. Khat atang khan hnung lam hawi tawh lovin hma lam a pan ta char char a. Nikum mai khan nupui te nei vein a phak ang tawk tawk thawkin hun a hmang ve tawh a ni. Chutia ka nauin rintlak a nih zir rawn pho chhuah hnuah chuan kei pawn pasal ka nei ngam ve ta chauh a ni. Pathian hi tha a, kan te berin college kal laiin Group D ah hna hmu ve leh hlauh bawk a. Kha hmun kal tawh zawng zawng te ka thlir kir chang chuan Pathianin kan kawng tura ruat kan paltlang dan hi a na mai lo ka ti thin. Ka pa lamah kal leh lawk ila, nupui nei leh a, a mak hi ka ti a, zungawl vei tih hre reng chunga nei dun awm ve zel tho hi hmeichhe thenkhat hi chu kan lo mawl tak zet a ni. A nupui nen chuan fa pakhat an nei a, kut thlak a ching si, a nupui pawh chuan a chhuahsan hle a, sum a chhuah a, tunah chuan thingtlang lama an chhungte nula pakhatin class kal pahin a awmpui a. A taksa pawh chak lo ve tawh khawp mai. A hma ang em em kha chuan zu in tawh lo va, a nghei a, a in leh a, a nghei leh a, chutiang vel chu a ni. Min rawn biak pawh a, kan inkar pawh siam that a tum viau a, mahse a tlai tawh. Hun tha neih laiin min pet chhuakin a nuam tih zawng zawngin a khusa a. A nupui fanau te enga tan mah min ti lo va, tunah hna te kan nei a, fa te kan nei ve tawh a, kan te ber tih loh ka nau nen fa kan nei ve ve tawh a, a tute rawn ngaihsak a tum viau thin a, kan duh lo. Ka pa ni mah se enga tan mah kan ti tawh bik lo, chawimawi tlak loh, hmangaih tlak loh pa kan nei a, kan hmusit kher lo, kan zahpui chuang lo. Ka pa nia, a lakah phuba lak duhna rilru kan pu chuang lo. Mahse engti kawng maiin rilru leh thinlung hian a ngaidam thei tawh dawn lo a ni. Amah ngaidam theitu Pathian hnena tluk lua a piang thar anih chuan rilru pawh danglam mahna le. A chang chuan amah zawk hian min rawn biain i nu thiam loh vek a nia a la rawn ti ham ham zel a, ka lo hau let hrep thin. Kan te ber phei hi chuan a bi duh lo hrim hrim. Ka cousin, ka ni fanuin pasal a neih te, ka pu, ka pa pa boral te pawhin kan kal a. Mi zingah chuan ka pa nia min biak chuan tha deuhin kan chhang a, kan te ber erawh chuan a chhang duh ngai lo hrim hrim. A haw lutuk a, a kalsan hmak hmak thin. Pasal ka neih dawn te pawhin a hminga ka pa ni ve ta chu palai te nen kan inrem fel hnuah keimah ngei a inah va kalin ka va hrilh ve a. A tirah engmah pawh min hrilh hlei lo, engkim min sawi fel hnuai inhrilh chuti khati a lo ti ve khang lang a. Enge rel ve tur i neih? Min duh lova min hnawt chhuak tui nia, pasal nei tur meuh chutiin ka rawn hrilh duh zawk che i lawm hle ta che ka ti a, ka haw san vang vang. Kan inneih ni a pawh rawn kal duh lo va, kan chhungte ho bulah lo vui kual a, a kum leh ah ka nauin nupui nei ve leh a, ka pasal neiin khatiang khan min lo ti vel sia, ka nau phei chuan sawm pawh sawm duh lo va, kan hrilh duh lo hrim hrim. Vuina tur pawh nei lo law law turin engmah hrilh loh mai kha tha zawk. A zu ruin keimah min rawn chhuah chhal a, ka lo ṭim hrep kha. Min hrilh ula chuan tlem zawng ka lo tum ve tur a nia a ti vel a. I cheng khat mah kan mamawh lo, nangmah pawh kan mamawh lo che. I tel lovin kan nung thei lutuk, mamawhna che pakhat mah kan nei lo ka lo ti a. Na ti ve ngang a ni ang, ka pu bulah tap chungin a lo sawi chhuak a. Ka pu lain i kut tak hnawih nan bak i duh tak tak hleinem, engah nge tuna taka i rilru nat? Sir i siam sak tawh a, an dam chhungin an haw tawng che a lo ti a, kan inkar hi tha tak tak thei tawh lo. Kan pa te hi ka sawi lo thei lo, an fel em em a, pasal neih te hi ka tum em em lo va, kan dinhmun zawng zawng ka thlirin ka nu enkawl hi ka tih turah ka dah ve tawp a, mahse kan pa chhungte a bikin a nu leh pa te hian min duh ve lutuk a, kan inngaihzawn lai pawn an lo leng thin, an mo tan min duh ve em a. Tin, an rilru hi tha a ni tawp mai. Rilru kawi an nei ve lo hrim hrim. Sum leh pai an buai bawk si lo. A hrim hrimin kan pa hi sawi muai lo ni lo se, nupui neih lam reng reng ngaihsak lo ni ve a. Kum 15 laiin kan inthlau va, a chhungten an mang an pui ve deuh tawh bawk nen, kan inngaizawng ve mai bawk sia, kan inthen anga nupui nei lovin a leng ta rang tih khan hlau ve bawk em a. An chhung chhung khan min rawn rim a. Ka unaute chu ka ngaihtuah em em hran lo. Thalai an nia, an inhai ku thei. Ka nu ber hi ni, ka kutah ka dah a, ka enkawl turah ka ngai tawp si a. Kan pa chhungte hian vawi thum vel palai rawn tir an tum pawhin ka hnial char char. I nu chu kan bula rawn awm ve mai dawn alawm an tih pawhin ka nu dinhmun tur ka ngaihtuah a, minah ka va mawng a, ka nu awmpui thei pawh ni ta ila a inthlahrung dawn lutuk. An upa ve tawh a, mi mit mei veng reng reng a hun a hmang tur kha ka ngai ngam thlawt lo a ni. Kan pa leh chhungte lam lain min neih theih dan tur ringawt an buaipui ve sia, an inluah te chhuah tir a, an inhnuai awm mai tur ten min ti thul. Chutiang ringawt ka duh bik si lo va, ka nau ka chhang chiah mipa awm chhun chuan nei rawh nei rawh, ka nu chu ka enkawl thei lawm ti mah se, ka nu enkawl tur em chuan ka ring zo si lo. Kan pa chhungte lamin ruahmanna dang a rawn siam leh a, an kawmthlangah kan nupa awmna tur an sa a, ka nu room tur te pawh siam vekin engkim an peih hnuah palai tir chu ka rem ti ve ta chauh a ni. Ka nu lah khan an neih duh lai che hian nei mai rawh, kei chu min ngaihtuah suh ti thin mahse Pathian malsawmna ka dawn chhan ber Chawhmeh pawh huama min hmeithai puitu ka nu kalsan hi ka dam chhungin ka duh ngai dawn lo va, Kan pa chhungte lam pawh kan tih buai phah khawp mai. Mahse, an mo ka ni thei hin lawm zawk. Kan pa nu leh pa te, a unau te, an vaiin an rilru tha a. Tunah pawh hreawm ka tiang tiin hlau em em a. Ka hna pawh bansan turin min ti a. In pan a chawm zo lutuk cheu. Mamawh in neih chuan engkim kan ngaihtuah vek ang cheu ti tho mahse, hma lam hun hriat a ni lo va, hlawh tam lo mai la ban kher chu ka duh bik lo. Hna vanga hetiang hna tha ka nei ve thei hi bansan chiah ka ngai lo. Chu bakah a chhe ber dawnin kan pa pawh zankhat mitchhin te lo tawk ta se, a pension hlawh ringawt chuan fate hmalam hun ngaihtuahin tunlai khawsak changkang tawh nen mi pen rualin an pen ve thei lovang tih ka hlau a ni. Pasal ka neih zanah inthar kan luah lut nghal a, nupui nei lo tura mi ngaih vek tawh kan pan min nei ta kha Lawmpuitu kan ngah lutuk a, present pawh vumin a vum thur mai a, a nuam ve lutuk. Kan pa te chhung hian rilru tha ka tih kha, tuna kan awmna pawh hi a nau chan ve tur a nia, ka un nupui neih theihna tur a nih chuan engmah ka duh lo, an inneih dawn phawt chuan ka pe a ti hmak mai a, chu mai ni lo, a chhung cheina zawng zawng a la tum vek zui a, a farnu te ho phei chuan min duat lutuk hi ka pangchang zo vek ten ka hre thin. Ka nu hi kei ai maiin an duat a, a ei chak zawng, a mawi tih zawng te hi ei sen loh, hak sen loh an hawn sak reng a. Fa kan nei a, kan damdawiin awmna bil petu nin inchuh a, naute mamawh hi kan lei mang pawh ka hre lo. Fa nei vek tawn nia, an hre vek sia, kei aiin an hria a, an piang chauh a. An toys tur thleng hian an rawn vawm ruih ruih mai a ni. Kan pa lain min duat em em a, ka nu pawh nu ti ve mai a. A na chhuah te hian chhunah phei chuan ka hrilh tha ngam lo zawk. Hna laklawh sawi lovin office atang a rawn tlan haw a, amah ngeiin motor a hruai a duh tlat thin. Ka nu pawn fapa ang chian a en bawk a, hetiang em em hian kan van nei ang tih ka ring pha ngai lo. An chhungkaw thil ti piangah a pawimawh ber ang maiin min tel a, Thusawi apiangin kan hming an lam a, min duhsak a, min dah lal thiam a, ngaihdan sawi ve ngai lo mai la, kan ngaihdan a ni lo palang tih hlavin min veng a, kei ang em em a pasal nei fuh hi an tam lovang ka ti thin. Lehlamah chuan chapo thu ah min ngaihsak lo ula, ka nu leh pa te hi in hmeltha dun a. Keini pawh hmeltha min ti tun tam ve thin. Mahse kan dinhmun avangin ngaihzawng pawh nei ngam lovin kan awm a, min ngaizawngtu tih tak zeta min bemtu kha ziakin chhinchhiah ta ila lehkha puan a hek ve khawp ang. Kan dinhmun avangin nungchang mawi neih hram hram te, tlawm taka nun te, mipat hmeichhiatna fihlim te kha ka tum ber a nia. Kan pa pawn virgin thlapa ka nei kha mak a ti a, a awih lo lek lek zawk. Virgin ngata pasal neih chu kan pasal te hian min ring bik a, min hmangaih bik riau ni te pawn ka hre thin. An thian ho chawikhawmna ah pawh ka kal ve theih dawn loh chuan a kal lo mai. In thian ho thil ti nia ka kal ve tul hleihnem pawh ti ila min hruai lui tho tho. A thian te pawh hian heti em em a nupui han neih bik mai an ti thin a, in nupui ten tluk hek lo a tia. Kan nui nasa thin. Aw le, ka duh tawk dawn ang a. He channel hi kum thum vel chu rinawm takin ka lo ngaithla ve tawh a, zia ve ka chak na rei tawh. Mahse, kan la chhang che si a, hun hi ka nei thlawt lo va, kim deuha ziah pawh ka duh rualin naupang muthilh hnuah tlem tlemin ka ziak ve thei hram a. Heng thu tawite ziak tur pawh hian zan thum ngawt hun ka hmang a, naupang an mu a. Ka lo chauin mut a lo chhuak zui ve leh mai thin si a, ka bei rei khawp mai. Thuchah ka nei ve a, chu chu harsatna hi kan paltlang tura Pathian ruat a ni a, chhel taka harsatna lian ber pawh kan paltlang a nih chuan a phenah malsawmna chhir chhen lo a lo dah thin. Tunah pawh chanchin kan ngaihthlak tam zawk chu harsatna nasa tak tak tawk te an ni a, Harsatna tawk mek te pawh tam tak kan awm ang ka ring. Sual kawng zawh nan hmang mai lo la, i hmelthatna te, i vun nalhna te, i pian nalhna te kha sual khurah tlukpui lo la. Hnehtu nih tumin tlawmna nun nen harsatna lo hmachhawn hram hram ang che. A tawpah awiawm loh khawpa nasa malsawmna Pathianin a chhawp sak che tih ring tlat chungin i hma harsatna chu harsatna tawp khawk ni mah se Paltlang i lo tum hram hram dawn nia, ka lawm e. Awle, tuna ta chuan ka ti zawng kha lo ni leh ta a, like te, subscribe te, min la hmehsak lo zawng zawng ten min hmehsak leh ta theuh ula ka van lawm dawn em, a theih phei chuan min lo share sak leh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.